le tun tuma chuan thawnthu ngaihnawm em mai movie ate pon siam ve thin ang kha kan ngai thla dawn ani kan thawnthu ngai thlak tur hi a hming chu MEDUSA lu ti ani hmanlai hian argos drum lalpa hi a awma fa pakhat chia aneya chu hmeichhia ania fapa lo nei zawk sela chuan mi huai sen takle lalro pui tak ni turin azir tir thei nge omsia ma se fanu sambuang thang mai chu engtia han enkol tur nge ti a hri hau lo maya a fanu lo thang lian zel mai chu a en reng lai chuan nula in khai thli takle sang nal tak ni in a ron fing hle maya lalpa chuan engtika emo chuan ala thinge dona a fanu kuta chuan arang kachak tele a lalram te chu a hnu chhia mai angai om sia ti te angai to a ti chuan chu thu chu delphia paithia hne na athon ta a paithia chuan engti khuna emo ala thi ve tur thu mai ni lovin a fanu a fapa chuan a thina a thlentir don ani ti thu chu a lo hril tamaya chu thu chuan lalpa chu a ti hlau hle maya engti kongin nge paithia thu soi chu thleng dik lo tura a ti theiang ti chu angai to ana satamaya atopa chuan thutluk na asiam ta a fanu in adam chunga hun a manna turin tan in asa anga chuta chuan a tan tir to mai don ani ti chuan a fanu omna tur satur chuan mi a chhorta a lei chu bialzau takle thuk takin a lai tira chuta chuan dar mangin in a sak tira a chunga chuan pindan pakhat chia ada tira kongkhar anei lova ma se a chunga chuan tukver treu te anei tira sakzo ani hnu chuan a fanu danei chu ama enkol tu a nurse nen a infiamna thil lem tele a thom hno te a tihlim theitu atana amamo tur anga arina piang te chu a ken lu tir vek bok ani tuna chuan paithia hian thudik vek a soibik lo ani ti kan lo thlirang atia ti chuan dane chu dar siam ina chuan tan tirin an kalkhum ta mak maya ama enkol tu nurse upave to tak ti lo chu tu ma dang biak tur po anei lova khomwal a hmungai lova tuipui po a hmungai lo boka inchunga tukvera tang chuan vandum pol phut le achang changa chhumwar tle del te chau chu amu thei chun ani maya nitin mai chuan tukver hnuaya chuan thuin engwangin nge pa chuan chulai hmun re taka a tir tak mai ti tele ron throi chuak turin a lo kalangem ti te chu angai tua thina kum engza ta tam nge chulaya chuan om ti chu kan thri chia lova ma se dania chu ani telin a mel tha tel maya ani telin naupang ni to mai lovin nula sang nal takle mel tha tak mai alo ni ta Jupiter chuan chhum kar atang chuan a zuk hmuwa a hmangai ta hle maya ni kha chu van khi alo in hong hi a angbera van atang chuan rangkachak hi a surin ron sur chiam maya dane lo omna tukvera chuan alo sur lu tau maya a sur na sat em awanga a mei mi chin lai a han men meu chuan ama chuan tlangwal zom tak mai hi nui sang chunga loading hi a mutamaya chulaya loading tamai chu daneb emo kemo po hian Jupiter thilti thei chu rangkachak ro angin ron sur nge ti po kan thelo ma se dania chuan tuipui atanga lalfa pahwai sen atan na tanga rot chachuak tura local ani alo ring ta a chumi hnu atang chuan a local ta fo maya ma se a local apiang chuan tlangwal sang le mel thatak angin a local zia hunte local zel hnu chuan anin nei ta a anin nei ni chuan anar star to tak chu alom pui tua atel vea dane chu a hlim em wang chuan apasal local lo ni po chuan alung le ngai to lova ma se ni kha chu tukvera tanga a chhuwa lai chuan nasataka kol phe in tek aron tla a chuta tang chuan a pasal chu a hmule ngai ta reng lo ani a hnu rei vak lova chuan dane chuan fapa du om tak nui reng mei hi anei ta a hminga persus asa a kumli chung chu anar chuan a thuk ru theya nu ho an ei turun petu te tak ngel po in no te a om ti an hrelo ani ma se ni kha chu lalpa chu chulai vela chuan ti tur poimo em po nei lo chuan a tei holi vela chuti lai chuan naupang thawmchu hreta a thudik a hriat hnu chuan a buai phili tana samaya engtiang po in rom han na nei ma sela
pai thia thu sei chu a thleng dik dawn ni te in a hreta hiala adam khaw chuah thei dan tur om chhun chu naupang alo len tak tak ma ati hlum chu ania ma se naupang te Perseus le anu te chu tan in atanga lak chho an ni chuan naupang chuan engma ti thei ala nei lo hle mai ti hmuwa chu tingot ati hlum mai tura a han ngei to po chuan harsa ati boxi lalpa chu doi zep hle ti lo chuan angil nei phian mai boxi a mina twar lai mel mu adu boxi lo ma se chu ti chung chuan engemaw chu ti angai si ani ti chuan a chhia hlo te chu thingrem a chung zau takle tuilu theilo tura phui tha takle het taka het tak a siam tir ta a an siam zo nu chuan Daniel le naupang chu a chunga ada tuipui hlataka chuan ada tira tui phone ten alen kwalvel turin a hnu chhia tir ta a chutianga ati chuan a fanu le atupa te thilai mel chu a hmulo mayang ti angai tuani chu lo renga po chu thungram chu engti khore mo chuan apil ngei omsia ani lo vek po in thlichak tak emoin khomol dang te ate po alen thleng mial mai theya chuti ni chuan aram argosa chuan an ron le to ngai don lo ani nileng le zan khwa chuan Daniel le fapa chu tui phone chuan alen maya tui phone te chuan tui puya chuan alen kwal vela khothlang thli chu lim takin ron fai fuk hlar mai boka tui pui sawa te la chu an omna chunga chuan an ron thlok kwal no mai boka naupang chuan engma hlau lova akut chuan tui ron phone kwal vel te chu lim takin a khoi vela thlifim alo thot te hian anui hok thina sawa te po chu alo aw vak mai thina ma se azan ni na chuan engkim mai chu lo dang lam ta thlipui alo thoka van te chu aron thim ta khui maya tui phone te chu tlang tia tin a sangin ron thoka thlila chu hlom khopin a ri vuk maya ma se chu ti chung chuan anu chuan naupang chu apoma tui takin amuhil sak maya chuta anu chuan muhil ro le kanote du tak muhil ro le inu mang ang tak tanga hian a chan po ibula hlom lo hnai ma se engma hlo inei si lo puan nem taka tuam lum ni in imuhila inu trap thom po ishe si lo tui pui phone hlom tak po imulova veng tu thlila ishe heklo arsi te an bova zan angwai rui mai tui phone te an sang hle a ma se kanau te du tak thlipui ri vung te po shelovin imu theyang ti in azaira trata atopa atuk thumna jing alo ni ta an omna thingrem chu hriat ngai lo na thler kara hian tui phone chuan alen thleng tanol maya chu thler kara chuan phaizol hring dup mai te alo oma apia dewa chuan khopui lian vak lo hi a om boka chulai tuipui kam hnaya lokal papakhat chuan alo mu vele chuan vaukam hullaya chuan anuk chuak hi alo nia a chung a han en chuan nula mel tha em mai le mi pano pang hi a mutamaya ala chuaka anni ang chuan a ina hroi ho a duat takin a en kolta a danen a chanchin a han hril hnuwa phei chuan engma hlau to lo turin a hrila a kianga an chen du chung chu a in chu an in ni ve tur thu te a hrila chu mai ni lovin an nu fa tan chuan thian thatak ani tur thu a hril bok ani ti chuan Daniel le a fapa chu tuipui atanga chan him tu pangil nei tak me ina chuan an cheng ve ta a kumte alo vei zela Perseus po chu tlangwal lian le sang thathel thol bel thatak le huaisen le chak tak ni in alo thang lian ta a chu thler kara lalpa chuan Daniel a hmu chuan mel tha ati in nal ati hle maya anupui ni turin adu ta hle maya ma se chu lalpa chu a hangin anun ro hle maya chu wang chuan Daniel chuan angai na lova pasala anei lo tur thu a hril ta a lalpa chuan chu tia somna a hnar chuan chan chu a fapa Perseus wang ani a ringa chuan lam engemaw siama ram hlat taka a thon bo thei chuan Daniel chu nupuya adu emo du lo emo anei thei mai a in ring ta ni nikhat chu ram chunga tlangwal ho zong chu a ko khoma tuipui ral ram pakhata lalnu chu nupuya anei don thu te a hrila
kanupuya pa tan thilpek tur in ron la khom thei do in ron la khom thei do lom ni ti in azot hloma a chan po chung hun lai chuan mi in nupui a nei don chuan anupui tur pa tan thilpek man to tak tak an pe thina chu dan anga an nei ania ti chuan tlangwal ho te chuan eng ang thilpek ngei duwa ti in an han zota lalpa chuan sakorte ti in alo changa a chan po persus chuan sakor anei lo ti a hriat wang ani persus chuan lalpa in en dan chu nuam lo ati hle maya chuta lalpa hnena chuan engwangin nge thil dang nei atana hlu tak te itti zawk lo entirnan engwangin nge medusa lu angte inge zawk lova ti in azota chu vele lalpa chuan medusa lu chu ni ro se heng tlangwal te hi chuan sakormin pe sela nangi ro chuan medusa lu iron min ron la kang che ati tameya persus chuan athu soi a thak taka wanga a thian ten an lo nui zat lai chuan thinrim tak hian karon kengang ti in lalpa chu a chang ta a ngei tu mang hleilova medusa lu hon sak atum chu engthil nge ni ta reng reng a han tum tamei chu engthil nge ni ta reng reng anu chuan medusa chanchin chu alo hril fo to thina mun hlalutuk mai khovel topa chuan ramsatri bai om tak unaw meche pathum gorgons anti te chu an oma an taksali an mel te chu meichhia ang an nia ma se rang ka chak tha an neya dartin hriam tak tak an neya an samte chu rul hlir ani boka en ringot po arap thlak em awang chuan tu mihring ma in an en du lova an mel en tu te phei chu lunga an changzel thina ni an jinga pahnih te chuan nunna thuruk bik an neya eng ang hriam hrei ma in atina ve thei lova ma se an naupang ber medusa ve thung chu tha thei ania mi tu poin an zong hu thei ani chuan na taka kutan thlak ani chuan an that thei don ani persus chu lalina tanga a chhuah chuan ngei tu chiang mang lova thil a soi pop awang chuan poi ati hle maya a chan po lalpa hnena a thutiam chu engtin te lul nge mo ati hlotlin ta kang ni gorgons te zong hu tura a kalkong la a hrebok silo chu mai ni lovin medusa thana tur hriam hrei engma nei bok silo engpo chu lo ni ta sela medusa rap thlak tak lu chu aron hon thei ani silo chuan lalpa ma a mel alan ngai to lowang ti chuan tuipui kama chuan akala an khua argos lam hoi chuan a han ding wanga ni chu tla in thla alo lang ta chuta arwalin a ma chuan mi pahnih patling le nutling hi an lo ding ta an pahnih chuan an sangin an zom hle maya ami pazok chu lalfapa a ang hle a alukhum le ake a ti chuan thla a oma thlanei tiang akeng boka chu tianga chuan rangkachak rul hi a invet chho chuat mei boka persus nera chuan engthil nge ni ta ti in a ron zota persus chuan lalpain a endan tele ngai tua chiang lova a chan dan te alo hril ta veka a ma alo ding a meichhia zawk chuan ngil nei mel tak hian a ron be ve le a persus chuan han ena a mel chu a tha em lo na a mitmu football rong moi ber mai hi aneya a mel te chu a rum hle na a mel du om tak lalnu ni om tak hi ani thunga ani chuan hlau lo tur le gorgons te a zonna lama chuan huai sen takakal turin a hrila a chan po medusa lu rap thlak tak alak theina na apui tur thu te a hrilani persus chuan ma se longpo ka nei silova engtin le ka kal theang ni alo tia lalfapa makdang lam tak mai chuan ka slipper thlanei hi I hmanganga tuipui chunga chuan a hruai mai don chelom ti in alo changa persus chuan chimlama nge ka kalanga marlama nge chaklama nge thanglama ti in alo zota meiche sang tak chuan ka hrilang che a hmasain grey unaw meiche pathum marlama tuipui khang vek na hmun hlataka omte hnena chuan ikal hmasa phot tur aniang ani chuan thuruk tu ma hriat velo an neya chu hril tur chein iwatilui phot tur ani an hnena chuan khawthlanga rangkachak apple an ve na hmun omna chu zotang che an hril huna che chulampan chuan ding takini kal don nia nula te chuan thil pathum an peng che chung an thil pek che tur che tel lo chuan lura thlak deuh chu inei thei ngai lowang chuan anni chuan gorgons te chen na khovel to pami chu kalthleng tura khawthlang tuifin riat
i kalkan thei dan tur an lo hrilang che atia chuta ami pazok chuan a slipper thlanei chu a phela persus ke chuan a bun tira a hmeichhia zawk chuan kalngal tur le hlau mia lova huai sen tak le dik taka om turin a ron hril ru boka persus chuan chu nu chu a thena boruak telal nu ani ti a hrengal maya a ron kalpui po chu mercury ni pui chhum telal pa ni ti a hreta boka ma se achunga an ngil nei awang tele lom thu te a hril hma chuan arsi po chu kara chuan an bole ta dei maya chuta magic slipper chu a han thlo pui chin tum chuan a han zuang fak maya persu su mu aya chakin wana chuan a thlok chhota chuta a hanin hera a magic slipper chuan tuifin ret chunga marlam hoi zong chuan a thlo pui ta fo maya chutiang chuan a thlo zel nu chuan a topa khomwal lar tak mai khopui le khote deuh te omna mihring tam tak chen na hmun chu a thleng ta a chuta vurbo tlang tam tak a thlo khum le a chung tlang pialama chuan ram hnuai chha tak te phaizol dur mai te le lui tam tak tuipui fin tuma luang koi ngoi mai te chu a thlo pel zela a pialam hlataka chuan tlang sang pui te hnim vurin a bo khing iai wai te a lo awm boka chumi hnuah chuan tuipui a lo awm le a ma se chu tuipui chu vura a chang veka chutiang chuan vur tlang khon wai mai te le wilo thingkung vur khonin a bo chuk na hmun nin alumna a pek ve ngai lo na te a thlo khum zel nu chuan a thlok zela a topa chuan puk grey unaw hmeichhe pathum te chen na hmun chu a thleng ta hlol maya heng unaw pathum te hi an tar to em awangin an kumzat po an hre to lova tu ma in an dam rei chen la an hre hek lo an sam sei tak mai te chu an pian tira tan ata vutbok rong ani to a an pathum chuan mit pakhat le ha pakhat chau an nei awangin chung te chu anin hman chhok mai thin boka persus chuan an puk chunga lunglen mel taka an zai wang ri le an phun mol ri te chu a hre theia chu an thawm ngai thlatur chuan chelovin ading ran maya a pakhat chuan tlang chipa mi te po in an hriat ve mi lo le an zir thiam ve mi lo tur thuruk kan hria ania tiro ka unaw te u atia adang te chuan ni e ha chung te chu kan hria lom kan hrelu tuka lom an lo tia chuta persus nei per tu chuan khomo unaw nu ha khamin lo pelok te chuan ka hmel a lo thale mayang a han tia abula a unaw nu lo thu chuan e ni take a mi chumin han pe ve te khovel boy taka hian engthil nge thleng ti ka han thlir vel te ang a lo ti boka a pathum na chuan e te reng mai ti pa chuan ha le mi chu ala engma mu thei ta hek lo a unaw nu te petur chuan a dap vel roi maya chu vele a ngei to ai ma a chak chuan persus chu awa zuang lut fata chung an thil dei hlu tak mai te chu nu kuta tang chuan awalak sakta a pahnih te chu khoya nge ha chu pahnih te khan khoya nge ha chu khoya nge mi chu tia aw roi chung chuan an kut te chu an phar kwal vela unaw nu I thlawep ni I tibowem ni an ti chul maya persus chu pu kong kabul a ding chung chuan an mang an zia le an hlo thon zia te a mu chuan a lo nui ta a an hna chuan in ha le in mi chu ka nei e in thuruk min hril ma lo chuan in khoi le thei to ngai lovang khoi ange khothlang rama rang ka chak apple veng tu nula te khan om zong hu turin khoi kong nge ka zo ngayang ti in azot ta a grey unaw te ho chuan nang chu ila naupanga ke ni chu kan upato na samai sia kan chunga rong viau te su min khongai la kan mit le ha te kha min lo pele ro an tia chuta an trapa achang le an thlema achang le an vo boka ba se persus chu an umna tang hla de hleka chuan adinga an han nui so vela an ni chu an ruma an phuna an te roi mai boka ma se an thu soi te chuan chu tlangwal ril ru chu an son tir thei chuang si lo ani chuta an zinga pakhat chuan ko unaw te u kan hril mai anga yang alo tia pakhat le po chuan ni e kan hril mai anga yang kan mit hum tur chuan kan thuruk chu kan puan chhu mai ngai don ani hi alo ti ve boka
ti chuan khawthlang ram kal dan tur chu an hrilh ta a chung nula rangkachak apple vengtu te omna kol kalkawng chun hrilh ta a chutia engkim an hrilh hnu chuan pursus chuan an ha leh mit alak sakte chu a piker la ta a chu vele ha tuna chuan kan wanglai hun alo thleng let ta e an tia chumi ni atang chuan chung grey u naute chu tun thleng hian tu man an hmule to ngai lova an chanchin po an thele ngai to lo ani ma se anom na puk vela chuan thli te chu an feifu ke moti mai tur hian ala ri thina tui phone vote tak mai te chuan thom an la chhuah vunga tlang sang taka vur khon te chu an tlake chuaya chulai thliar kar re tak me a chuan thil nung reng thom hriat ani to ngai lo ani tun tuma chuan kha zong khani phot sela versus chu a hlo tling em ti ale peka kan ngai thladon nia